hei hi nokali kai fall cherrapunji mi ania tui tamvak lova ma sengin alang nan phian zoke tui tam chang chuanin a sir un sang sang ate khuanin tui khawt thlar an awm ve neuwa khang te khanin ti lang nal lo zokin a hriat thei tui khu hring phut maya khu heta chuan a lang chiang che lo ni camera chuan Bye bye.